Lo Sûnin Chalthleng Fachuam ding teimo nula thadu lo takani thomno pante hain zana awak chuak thine anti takha son voi ni mai po ni lo voi thum laya paya a hmasa bera titla a adang pahni chu nein ano pangchu midang en koltir an tialom tin nu thau tak kuwa he mel zet mai hian nui huwa huwa chungin asoi siam siama chulai hmuna lo thu ho chu tuma zapa anei lo ti hria takin an hmalam sir hriata chuan achil achak vei phur boka nu thawi akal liam ta angmo tia chuan kan zinga thu ve nu te lam tix ane emoti mai tura mitsiai le suk thin chuan khanula kha kumruk ani atanga kumsom pasari ani thleng khan ka hria ka fanu te pani nen hian ni tin a school kal ho in kom ho an nia ni khat lek po in mulo le in kom loin anum theilo anun azir em wange no pang fel tak le thuai tak ani thin hau in thlashun om khop ani thin anun zong ain thlak vek ma kha chuan ti in anui supa ti chuan chunzom la in apa ero kha chu pathin chiale kudram tak thinrim na ane apianga afate kuthlak thinani an unawli khan hlau takte nan hlau thina sin ngoite ke hi alu lei tur ringota lo chuak chhokane sin mole tin a thaunula akal ngal dai a mela thu in thup tam tak om kha mu mai the ani lo kala bele nge yang isakla rin chana kumsom ni pariat mi kaniya tuna chanchin klau shil tur cheu hi kumli liam ta mual min liam san tu kanu ding te chanchin ani ni khuwa ka hriat tir atang to in kanu ka hriat chen ve ber da chu travel tak ani ti le mi chainom ti tak ani ti hi ani kum khat le achan ve mi kani in na thok turin min chu asana kum ni emo kum thum dana thakhat lek chamin alo ho vele zuk thin phone mangte chuan in be ve reng thin maila no pang dangin annu te anne lang hian kanel ve thei tlat lo kapi hawin kan khosa ani bera kanu le kapute hian na thokrang ma se kan chunga din mun hian san lam apan theilawa ma se kanu le pute zara rolot ero chuan kom ngai mi lo thung nu le pa a te lo nu le pa en kol lo na chuan no pang dangte chai nom na ka tok na sa hleya nu le pa en kol tu ka nei lo awanga puitling min fiam tu ka kat nok bok rilruna a ka om changa tama mit tuine na ka ho chang la atam chu chuan karilru lama ngong thalo tak anei pha nge kanu lo ho ve chuna kha chuan ka in ti thei thina akalna apianga ka zuya nu ka nei ve ani ti shengei se ka ti ho mu thei turin an inbula te ka kalpuya an hian ngei thei turin seitur shemang si lo khan kanu kha aw sek thin ma se achu a hun to hi chuan phur tak tein ka hupura ama traplo maila arukin ka trable nge thin ani kha chutia kano pan hun kanu she chiang map lova ka man nu chuan kumsom pariat ka tlin kuma kanu chu kan bula om len to turin alo ho veta a kumsom thum panga a upa ni in a mel a pian le acheji a ero kumsom ni pasari mi vel ang dai thung thil tam tak kan ti dona kan zinga om ve kumruk chung lek khan kanu tluk mei che dang he khovela hian an lo zia le ka ton to don lo zia ka she chiang man le ani kanu chu lim thei tak le chel tak angin langma se aruka amit tuitla ka hmufawa ma se min kalsan le mai ka hlo awangin ka zot ngam ngai lo chutia hun kan mandun atanga kumruk na a February ni sompali apian chama nge mai khan min kalsan le ta a ma se hemi tuma akalero hi chu kumkhua lo le to ngai lo turin aliam hlen ta ani anuk cha don thleng poin min hmangai thu min shil renga kapi lo enkol thatur le chuan tlaga kanun hmang turin min cha mol bok mi pa e ti lo chuan kanu liam ta chu katwar thiam lo hlea reive fe chu kanun dan ngaya ka let theilo hial ni khat chu kanu pindan ti faya hun ka man lain
a lekha poimo zinga diary lo tel ve chuan kamit ala riawa ami mal nun ni ma se ka chiar chak ema wangin ka en liam thei tlat lo chutia kanu diary ka chiar ta chuan kamit tuya kau chuak chiang hle Mizoram pon lama anun man dan re thei zia le akhwar thin zia mol chuan ka thin lung hi phek tina chuan a sakei no te hming a chuang veka sakei no te ti chu no pangte kani atanga min kau dan ani kano pan lai hun zong zong a chan veka wanga shom ati zia te alung len zia thu te awang chuan mi pa a po mi tuinga bik riau kani wange ka mi tui kadang seng lo chung athu ziak tam tak zinga chuan Jeremy Laldin sang ming a chuang tu boka kanu khan tunge ani aziak lang lo ma se mi pakhat ka aya kum khata naw angai em mani ti chu ka shethei kapi zo katumle ut thin ma se kanu chanchin ka soi pianga ami tuitla thin awang khan ka zot ngam hlol si lo ma se ka thil vei em chu ka mela alo lang chuak aniang kapi chuan min zo chuak ta nge a ma se kapi chuan soi chu adu tlat lo kanu pian le selin na khu a kal ma ania zong mai turin min ti ta ani kha kumli avele me chuan kanu pian le selin na ka pian na khu ani boka ka om tawang mai bultan dan tur ka shelawa mel shit emopo tuma ka ne heklo kapi in a then hluite bia in anbula chuan ka thleng taria ka ti tur le ka hna ka zo fel ma chuan kala omri karing ka thlen na nu pirin pui chu dorkain in au patona a aboi ve thei khup mai kong pui an le lama kapi thian tho pi mai om ve boka kazinta chu an lo ma atlange tun ma hun ngai nom tak tak mi shil nual mai chuda chuan alom ka lu lu na hi tu hne na tanga nei nge kani ti ka she chu tak chu pirin pui chuan ipu thanga kha pathin chia le kudram takania inu te unau kutthla kha aching thin hle a kutthlang na zia inun ashida wangin ipute ale inu te pani thil ti sola khan ama ain pu vek zela a unau te na tor aya tur thin ani ber kg1 po azir ma tanga kutthla ka tur to ani awangin kumsomi ani po khan don sondan po ashato hle nge dot manga ipu in kut athak te mo tu lau dewa kut athak te chuan inu lung lian lo chuakin ama kut thak tu chu amita mel kar chungin orol voi khat po a chua du ngai lo ami tui tak ngel po atitla du lo ti in an pahni chuan an nui huwa huwa kanu ka chuna ni ngai don chu kalunga lian e mai kalo ti ve subok ani le pima nimina isoi kha enge omzia engtin nge kanu nun chu chiata ti in ka zo chun zom le chu an nui lai an tok phak mai pimai chuan saka shelo zokla ka van ti em ati chuan ka shiat chakna ati zual sat thung pi kanu chanchin chu engang po lo ni se ka tur theyang ka ti ve tla ta wangin min shil tange nge a inu kha no pang hlim thei tak le har wang tak ani thira sin awang ve thei hle a thian angai na in thian hui khom po a thiam lutuk kumsang kha zakwa som kwa kuma khan ani tain ka shia anung chang a in thlak thlok maya no pang hlim thin tak kha ni kha thil thuwa nui dan thiam lo no panga achuaka no pang har wang tak ni thin kha azwai rai to a ama she chiang tu te phei chuan adam lo emo kan ti hialani kha chutiang chuan anun dan chu danglam zelin anun a chetel tela in suazir thin alo ni bok nen mi chi e ti lo khan school lama le pon lama po ni se mi a in sual pui ta fo mai azirna atla hniam pha class topper ni thin kha exam na a pass chang chau to atoi zong in soi ta mai la kumsang kha zakwa somko pathum January thla school tran tir kha anita high school zilai zong dan khlai ti fain hatlang tho tur ania chumini chuan hatlang tura chuak ve in atang chuan tlan bo ta ani zanlai thleng poa alo la holo ta ka chuan ama zong in ipu kha a chuak ve a engtin tin emo a berum na mun alu chirin kut anin thlak nual nuwa inu chu atlan chuak le thei shama
atlan chiat na lama a tho ha chuakin ni khoshelawa atlu chu kan then om walin alo hmuhlo maya a hnai ber damdo ina shwai lutin damdo ina thokte chuan inu chun din hmun thalo taka ading ani ti hrethiamin no pang veng him tu polan kaung hal thuaya a zan lala chuan ven himna hnuaya om turin hom lama an shwai ta ani chuti a homa om hnu chuan thlem ngial ma se aka ang du tlat lo kar khat chungin voi khat te ma atong lo ni khat chu a school kal hlanin an homa dar hian dawhkana a diary chu alo chiaru saka chuta chuna lom achunga thilthleng rap thlak tak chu an hriat chhuat tak ni kumsom pahnih mi ani in te luina hmanga athiang hlimna lak sak ania chumi chu tu dangma ni lovin in khata chen pui chalui akil pui fo thin ani andu hun huna amut puin a soi chu achuan anu le au naute tha saka avo thin hi alo nia chu wanga soi chu ngam mi lo chu alo ni chumi ni lala chuan fir thelu ngal ania hun rei fe chu case kha an khel nge nge chuta tang chuan inu chu adu reng wang ni mi lovin mi patin reng mai zuam ron lo ni in a mei chet pui da hmu si ron alo ni ta a biakina ange nge po benom na tu atong le zeu zeu thin chuan aril ru atina thin hle ani chutia har sa le shom taka kum khat a man liam ve hnu a kum le bar thla chu hmalam ipi khom pui chima akal hlanin dingte zan in khom bang chu a chin shet loin a baudai maya thakhat chung kha chu tuman kan hmulawa kan bethe heklo ti in min shila kan na awanga chu ka ngai awangin langai thak chun zom chak viau ma ela hun kanei tori tatlo na thopa chon the ang tokin kanu thian kom ngei mai omi ka zong pa zela an omna niya min ko mu atanga an lawin son chua to awangin zong muturi ni le ze chu ka mang hian ani ka zona tanga ni nga na he khuwa ka chamkar khat na chi hian ka thlen na ina nu omi chu alo leng hlol mai kanu nen video call anin biangun awangin ataka ka voi khan mu na ma ni se ka shenghal chutiang thoin ani point min lo hai big lo oi sakei tlangwal helama engei lo tia tin a phule hluai to na le thil dang vain ka lo kala tia ka chan chuan lokal ro mi lo zui ho veng ha ro tian choya ka som chen hal mai ro se nurin pui in mi kwali ka ru don ania ati deu du bok kan lo nui pui ha khak mai na bang hlim kani awangin 95 masale te phota ti chuan an veng lampanin kan tlan chuak na ngala lawin bishop to thin kan ni boka kanu rual ma ni se ka thin kom the awangin an ina len po chu nuam ka ti ve phian kanu chanchin she chiang ber tu ani awangin kla shiat lo te chu ka zo tan le ta a soi hre zia chu a mela alang chuak hiala ma se ka ngen ngol em awangin min hial kha har ati boxi a topa chuan o inui wa han chhun fu tak ka shil che awanga inu alo le ani chuan ice cream atlon lung oidan kan zong to mai don nia ati chu kanui huk mai kanu khan ice cream hi a chak lo na ani thu a sai thina dora kan kalte hian ice cream mu to chun a kal pel thei ngai lo nu mami thu sei chu film thu ma ni se kanu nen in me kalo ti hle mai engchen nge ishiat to tia min zo chuan ka hriat chin chu ka shil ve maya chuan ti hian min shil chhun zom ta a